Welcome to Mizo Helpline Show channel. Awle tun tumah hianin Mizo te rilru tina em em tur thil pakhat a thleng leh hlauh mai a, chu chu video pakhat rawn viral Mizo nula leh vaipa in a khero lai lai ti mai ta ila an in chim tir lai a kha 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 a ni a. Amah hi tun kum tir lamah pawh IG lamah te eng nge live in sex an lo hmang tawh ni ngei a hriat a ni bawk a. Tichuanin amah ngei pawh hianin ka tih hun lai khanin engtin nge niang thupha te rawn chawiin kha video kha engtin nge niang keimah ka duh thu reng vanga chang ka ni lo tih ang khanin a rawn eng nge status ah khan a rawn hmang a an chhiar an chhiar lawk ta ila hei ti hian in thian deuh khawngaih takin ka video lo post lo hram teh u ka tum reng vang pawh a ni lo nia khawngaih takin tiin a rawn sawi a ni ama erawh chu tun tumah erawh chuan tum reng vang lo ni lovin tum reng vang a ni a lak a ni mahni in lak a ni tih kha chiang ta khawp mai a a zia lo thin hle a ni engpawh ni sela heti lai a comment hi an chhiar lawk teh ang. Hmanah ka nute Mutria pawh Mizo hmeichhe tuikual nula pawh a rawn intihtir kan bih thla. Vai pathumin a tih rawn ka mit ngeiin ka hmu a zahthlak khawp mai. Vai ho hian min zah loh phah. Kha nula kha maw a hmel tha lutuk office hnathawk ang tak a ni. Mahse vai hnenah a lo inzuar thin rap thla lutuk tiin a rawn sawi a ni. A rilru na thlak thin khawp mai Mizo mipa tan chuan Mizo hmeichhe tan pawh a mualpho thlak bawk a, a zahthlak bawk a. Chuvang chuanin. Umm tih ang thil a lo thleng leh zel a hi ah Kristian ram kan nihna hmai min ti bal thin khawp mai. Engpawh ni sela a inchim tir tir vaipa hmel te pawh chu kan hmu chak ve hrim hrim in a rinawm a, han ti lang ve hrim hrim ila he khai. Mizo nula te khanin han en vang vang ta ula in it zawng a ni em amah hi a hmel hi a lo it awm viau nge nge nia sum anga. Hmel viau em tih te pawh kha ah a hmel hrim hrim atang te pawh hian an comment ta ula hei hi a ni. E khai hei hi a ni leh a e khai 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 ka van zia lo thin e tiang hianin hei kan hmuh ang hian an mahni ngei an in lak a ni a mualpho huamin maw public ah tiang hianin Enge an han click out leh nghal a ni a. He nuam an tih hmel a ah khawp mai. Boruak hi chu kan in ngam hleih thin khawp in ka hria a. Mizo hmeichhia ro ro ah pawh maw thenkhat tina an ngam dawn lo tehlul nen tiang khanin boruak hi kan in ngam hleih a ni. Tiang hianin lo rai ta se an fate kha Mizo piar an ni ngem. Bahadur Lalhmangaihzuali Bahadur Lalhmunsiama. Baia a mawi a maw? Kha kha an ni tawh mai dawn a ni. Amaherawh chu a hmingin Mizo hming kha an pu ve tho dawn a, khamah khan mi tam tak chuanin a pa kha vai a ni tih hre lo tam tak te pawh khan an awm ang a, Mizo khawsakin an khawsa ve leh miah miah mai dawn a ni maw? Khatiang khan tam lutuk a ni chu Mizoramah hian. Chuvang chuan hmeichhe khawlo Mizo nula hmeichhe khawlo thenkhat tam tak avang hian. Kan hnam hi kan incha nasa tawh lutuk a ni. Hnam ralna chi khat a ni a, hei hi kan ngaihtuah chiang lo mai mai a, hei hian tam tawh lutuk a ni. Mizorama cheng ngei ngei ah pawh heti lai Mizoram chhunga vai pasal nei te hi an tam tawh lutuk a ni maw? Vai pasal an nei chu sawi loh ti hianin video mahnia video en la ngeiin tiang hian vaipa nen Section hmanga an in lak a a rawn ti viral leh a eh zia lo hle mai hetiang hi engtin nge hma kan lak ang aw hma lak dan tha deuh te hi awm ta se la an in tih hmuh chho zel a tiang hian an pung chho zel a tun hma te pawh khanin video pakhat rawn leak out ah khanin thenkhat chuan kan lo hmu tawh ang umm baia dim deuh rawh. Tiin an inkher aw lai lai khanin khami hei ah rak thuam velah khanin Bhaia tlem in dim deuh rawh tih te khanin sawi vel a ni kha pawh kha Mizo a ni tih chiang em em mai a. Chuvang chuanin hetiang zela kan khawsa zel a nih chuanin ai naupang zawk ten Tunah pawh IG live te a intih hmuh a, naupang tak tak kum 20 pawh la tling lo maw, kum tling lo kum 18 pawh la tling lo khatianga live a sex video hmang ngam ta mai te hi tute thiam lo nge kan tih chuan ai u zawk te thiam loh a ni a. Ai u zawk te atangin tiang khanin a in entawn a in tih hmuh a tha lo thil tha lo tak tak a intih hmuh chho a tunah pawh IG a ih live a sex hmang hi an tam phah em em mai a ni tun hma te hi kan hre ngai lo a ni amaherawhchu a bul tana chu tute nge ti chuan ai u te tho a ni chuvang chuanin tuna mi pawh hi hetiang anga kan en liam mai mai a kan thlir liam mai mai a nih chuan. Ai naupang zawk ten a rawn hung a, vai ho chuan hausa an maw ni lawm an tia ti khanin eh enge hnathawk peih lo a ti ang a, nu leh pa te chawmhlawm mahse pawisa duh ve tho si ang chi phei kha chuan buaithlak leh zual a, sum a vang si a ka ti ang tan phei kha chuan maw chuvang chuanin a thlawn a ka ti ang a, ah vai te ina mu chunga pawisa han hlawh ham ham te kha chu ih thenkhat tam tang ah tam tak hna pawh thawk peih lo lehkha pawh zir peih lo tang kha chuanin a lo nuam sa bawk si a tin nuam an lo ti ve tho bawk sen mahni pawh khan hreawm a lo thil hreawm zawk zawk ah a lo ni lo te pawh a nia ang a ka tiang khanin chuvang chuan hei hi thil tha lo tak mai a ni a ih hei hi engtin nge yma ang zawngin nge a hotute lampang te hianin eh enge action te hi an la thei ang berin. Ai naupang zawk te pawhin an tih ngam lo tur khawp a, enge na in hremna han pe ta se la, tin kei chu kum ka tling chuang lo va, chuvang chuanin min hrem tak tak thei chuang lo tia huaisen taka hetianga social media ten awm tak taka khawsa te hi an tham an tam phah lutuk a ni. Chuvang chuan heng tiang tan pawh hianin hremna na thei ang ber te hi siam ta se la, chu chu hei kan ram tan vek a ni a, kan hnam tan vek a ni a. Chuvangin kan fimkhur leh zual thil tha zawk engtiangin nge kan ih ngaihtuah hi a tha ka ti khawp mai a, a nih loh chuanin ih a Kristian kan Kristian a Kristian ang zawng pawn a hnam ang zawng pawn maw a ram ang zawng pawn kan hmai ti bal tu nia tin Mizo phei chu hnam dang te min hmuh hniam te kan ni a ti mai ang kan ram te te a. Chuvangin heng te hetiang te hi hre ta se in hmusit leh zual dawn lutuk a nih chu. Mizo phei chu keimah duh duhin ti thei lo. Mizo phei chu keimah thu hnuaiah sum awm phawt chuan ih keimah duh duhin ti thei lo an tih vaih chuanin maw thenkhat tam tak chuan an ahh an ti tawh dawn lutuk a amaherawh chu khatiang rilru kha an a tam zawk ah khuan a tuh nghet a nih chuanin a pawi viau dawn a. Mizo te a bikin hmeichhia te eng khanin min zuam phah ang a, kawngsual te pawh hi tam leh phah viau ang em tih te pawh a hriat loh maw. Tin sum leh pai an neih phawt chuanin ih eng nge ti thei ang mai a, Mizo hmeichhia zawng zawng an thlir phei chuanin maw chu kan mual pho dawn lutuk a ni. Chuvang chuan khang atang khanin Mizo hmeichhe fel tak tak te thenkhat mi tha tak tak te pawh hetiang ang mi hi ih au chhuah pui ro kawng te pawh zawh mai ro maw tin M_H_E_P te pawh ni se tiang hianin hei hi hmeichhia te inmualpho na a ni tih hi hria ula hmeichhe pakhat vangin hmeichhe dang mi tha tam tak kha kang kai thei mipa pawh ni se mi pakhat vangin mipa tam tak kha kan Enge hmingchhiat phah thin a ni. Chutiang chiah chuanin hmeichhia te pawh a nia, hmeichhia phei chu ah inhmingchhiatna hi a langsar hma em em mai leh nghal a, mipa te aiin chuvangin infimkhur hle a ngai a, hetiang te hi ah enge an sim theihna turin engtinge hma in lak ang, engtinge tawngkam in hman ang tih te kha ang thleng khanin ih tan la ula tih kha kan han fuih duh chauh a ni. Engpawh ni sela a tawp nan he thil hi an chhiar leh lawk a duh a. Ni e hetiang ho hi an buaithlak an demawm ngawt mai. Mahse nun hi a pelhsawlh lo lawh tawh chuan lei remra leh hi a har asin. Tun ka tawng lo haw lo se chhungkaw pangai vak lo atanga chawr chhuak nih phei chuan dai pelh chance hi a sang lutuk ringawt. Te te atang tun lai natna depression anxiety ho hi an neih ka ring chumi atanga talchhuah nen chuan pawn lamah hlimna an zawng a mahse Chhungkua zirtirna tha an dawn miau lo avangin an daisual an daisual nawn awn awn a, a rei hnuah phei chuan chhuah leh ngaihna awm tih pawh hre tawh chuang lovin zahna kawn kal pel rak khawpin nun an hmang a, keinin kan lo hmusin kan lo nuihsawh ta thin a ni. Thenkhat lo diriam lo nuihsawhtute phei chu keimah tiamin an dinhmun angah khian ding taila an ni ai mah khian kan nasat ka ring tiin hei ti hianin comment ah a rawn sawi a ni. Engpawh ni sela a sawi hi a dikna lai chuan a tam em em mai a, hetiang a depression te anxiety te ka tiang a nei. Amaherawhchu hetiang a life a mahni nun. Tichhe vek khawpa sex han hman mai te maw? Tin vai han in chim tir tir mai ang chi te hi tun hmain awm ngai lo. Tun hmain depression te anxiety te hi a awm ve tho a ni. Amaherawh chu a hma a hma lama ka sawi tawh ang khanin ka intih hmuh chhoh khaw loh vang a ni a. Tin tun hma te chuanin zu te an in a teng khanin ih depression te rilru hahna te leh rilru nana te nei chuan khatiang ah khan an tuan thin a. Heti anga umm nge a sex a zawnga khatianga va tuan ang chi social media a han inpho lan ang chi te maw tiang chi te hi a tul kher lo a ni maw umm a pawimawh berah chuanin engkim ti thei Pathian kan nei a Kristian ram kan ni a e hetiang chu a tha lo Lalpa he ka buaina hi keimah ka ching fel thei lo khawngaih takin min pui rawh tiin Isua hnenah kan buaina thlen ila engkim ti thei Pathian chuanin mihringte hi min min siam a ni a, min hre chiang lutuk a ni, kan harsatna kan buaina chinfelh theih dan kawng formula chu a hre chiang dawn a ni tih hi kan rin ngam a ngai a, chu chu kan Kristian nihna pawh a ni. Kristian ram kan inti a, hun taka Pathian kan rina tur huna kan rin ngam leh si loh hian eng nge kan Kristian nihna kha awmzia awm ang? Chuvangin eng harsa te pawh lo tawk ila, engkim ti thei Pathian a awm a ni tih hi kan rin ngam a ngai. Isua hnenah kan buaina hi i thlen hmasa ber zel ang u. Hetiang lama va inhrik thlak a ngai lo maw? Ahh zu lama va inhrik thlak a ngai lo. Kha khan damna min solve sak miah lo a ni kha khan. Khami avang khan a nih leh kha kan rilru natna te kha a nih leh a dam phah nge a zual phah zawk a ni. A aia nat belh chhahna zawk min thlen a ni. Marawh chu Isua hnenah kan buaina thlen ila kha khan damna min pe dawn a. Hei hi kan a kan hriat chian a pawimawh khawp mai tilai kha a tawp nan khan han sawi leh a ni. Awle engpawh ni sela tum tum atan chuan an duh tawk phawt ang. Inzavaiin mangtha hun hman nuam leh vek ule.